ole thian dom le fel tak tak te DZ official channel atungin chibai karon buk le cheu Mittui luangin kiran rel lo Pasaltha Rothuama le Keimi ngai thla ka lo hun le ta a aziak tu le chiar tu hi keima kani ama sa in a upload hun chungchanga hian engemaw net problem le harsatna chi hrang hrang te wang hian du hunna tak le du anga ma a hian a upload theilo chang hi om ve thina chang chon han ma ve deuh viau thin ma se engemaw harsatna neu wanga ma reng theilo chang le tlai deuh taka upload te po alo om ve lo thei thin lova khata khan ngai thatu te in mi hriat thiamna karon dil masale a in comment lama a thon thu hrim hrim emo a chiar tu chungchang emo a soisel du le kan du khop lo na kha in tharung mi alovin ron soi ula tongkam na deuh po in ron ti ula khalama kha chun engma problem om lova keima zok hian in siam thatnan kalo hmanganga ka horeng reng lovang in mi soisel na le min fuina te chu tiang ka tiang zok chu ni ron ti ula in tharung mi alovin ron soisel bor ula in siam thatnan kalo hmang zelang ti kha kan soile du ni Mittui luangin kiran rel lo Pasaltha Rothuama le Keimi bung som thumna lian kema zunzung tur lo chuak chuan ral khata Rothuama kal liam tur chi amu rualin anupui ching mami an kom thlanga tanga ron chuak cholol mai han mule chu angai thalo nge mai ching mami hne na chuan yom dan hi kalom hau lo a han teram mak maya ching mamin chan tumlai tak chuan midang lo chuak ve anoma wangin engma soi lo chuan in chunga alu santa lian ki ma point midang om lai le riat lai khera in ngur chu adu bik lem lova thinur teu chuan in chunga alut ve ta kuang urvil tu an la tama wangin a thin urna han soi chu le tilan rem si lo tu ma riat lovin lian ki ma chu ain so mai aril ru hremi alovin tlangwal le upaho chuan pubalak chungchang ringot an lo soi ve boka chutia anupui le athian pa ngoi tunang zan rei to lu tuka an hanin mufal tur chu enge an ti anga enge an soyang ti ringot mai chu angai to na lu atu ni chingma mi ne na ain nei na la thla hiala ve to nu panun man tak ngel po ala du lo te angai to chu phei chuan heti an lo in muruk thin wang hi alo ni rep don hi atiril ru tatlat mai athin lunga thik na aron so bula engko soi set lova chingma mi chu sabun mok mai adu tarum ruma chingma mi hi adu le mangai wanga nei lo ti chu ama poinen the chiang khop mai chotakara athien pa ne nain kom thelo pha buka thinrim tur ni lain ain nei nuwa athien pa Rothuama le chingma mi an lo in murothin anga han ngai tu mel chuan athik lo thei ta hau lo mai Rothuama kal liam tur kha amu man zoi chawani Rothuama nge yani ti ero chiang ma se anu puine nan lo tum do na ni ti na ero chuni lo riat po la chiang hau lo chuti chung chuan an tum dun anga ngai na nei ngal deuh mai chuni chumi awanga athin urna le thik na chu engwang nge ni ta ang chingma mi chu alo mangai man ve tamayem ni ti po hrethiam to hau lo Rothuama man athlenna an kom chakte in alu chuan atum lo deuh main tlangwal le an khopa Pasaltha alo om khup mai chu makati in thilfel lo omani aring ngal maya arin na ti chiang turin asilai le asamim da na lam chu an mel zawa alo om ta hau lo mai arin nang nge chuan an zinga walu pa pakhat chu lo ding chuakin khaile thuama nang hi kan lal te nu pa rong taka thattu ini rin hlelna thatak mai kan nei tlat mai a han ti Rothuama chuan a chang lova walu pa bok chuan soidui neim a han ti Rothuama chuan zamna chete ma nei lo hian rin te chu thiang alom alo ti maya Rothuama chuan an walu pa mita tak chuan a en kal maya lo na le zamna nei hau lo ma se thila dik don lo ti po ria chuin chung bo ruak chu arit sot kher mai le an tam ne maya
ani man ro nei box si lo chuan a hne don lo ti hre chiang ma se a hlau chung tlat lo valu pa chuan arin chu a thiang takang rin na chu adik ti ipom anga po angai thei avani mel ve ti in Rothuama chu a han mela Rothuama chuan ka pom le pom lovin kong ro sud le sud lawa thu te po aniang chu alo ti ve le khau boka valu pa pakhat chuan Rothuama sami matang chuan an lallu vun a le sakha aron porin thuama hei hi tulu vun nge ti tu ma hril kan ngai lovin ka hria he kho a lu vun le sakom chun chu kan lal chau kha ni a han ti ta a Rothuama chuan ati sual le afim khur tok lo zia mu chuan poeti hle maya ma se chu apoiti na chuan eng ma thlak dang lam don lo ni ti hria a poiti anga lan boi po atum to lo midang lo ve ama khoile tha chak em mel pu ho chu a han en kuala malle mala chuan tu manan chau lo ti hria an valu pa chuan Pasaltha nia ifim khur lo devani nin hlei thil thuwa isamim hi no pangin enin he hi an lo muta hlau maya itana poini ti hrethiam lo na chuan pona keng chuakin puitling chinin an lo mu ve ta si a he kan lallu vun kan murul hian a that tu po kan thre chuak ta hlau che ni e ti in thilom dan chu a han soi chara ma se hei thil ti hi nangma ka tang nge hriat kan du ti in a hmor han boka zong te mit chu Rothuama chunga chuan a futa thuap mai Rothuama chuan in lallu vun hi ka o nana ka sami ma da du an oma an da ani e ti ta ila eng tin nge in ti ang a han ti a thom ngal haka an valu pa chuan lo khap vatin chu tianga iti doni chuan I thu ani a kenin thu dik soima chu zulbu ka kan dop don cheti na avani mai om ve damini chuarin om tala ule mai idu danang tak chuan he thil chungchang chu han soi ta che kan lo ngai thla ange ti in thut mun rem ta a Rothuama chuan in ngai tu lok ka du e a han ti a soi zo rol chuan amita han ching ta wanga thilom zial engkim mai chu a chin chu ka han soi fai vek mai du a chumi ani chuan tu mai nan demaring lo an dem lo mai ni lovin an leinat aring ve em zo ka ni ma se thil ni na dik tak chu soi ta se chumi ngong tur chu a han ngai tu vele a masaberin a fapai mek tu ching mamin a tur masaberang mol phona zong khumin tha hial an duang ti ring chu afa apai wang ringot po in arem ti thei hau lo mai tin a pasal le an lal thar a thian thaber ni bok lian ki ma chu mi ten eng muin nge an mu ta kang lal ni zui chu soi lo an that ve du hial mai thei tlat ani chu arem ti thei lo boka tin za taka an lal kuang an urmek po hi an chunjom du ker lawang an khotlang chu boi takte ina boi don ti achiang khop mai a thian pa ne na an thuruk kha chen alo zep to hi asahim nan ringota azep tlang thei si lo chuan mi pa ain chiar ngam don lova a thian pa ai po in ne pa in tinge yang a chung kwan thimang to kha zat kha hreom lo tor pha to bok tuna soi chuak le se khang a chung te le he thilawanga har satna le thi pha te khan an lo nun le pha don lova ani tur ang ni in a tur te chuan an lo tur zo to chung zong ngai tu chuan thil ni na soi chu chu tha ti talo torangai ni poin tortlang mai chu ati tur ni in a hria a thudika soyawanga khotlang boidan turle nunna tam takin ala tor pha theidona hriat rol chuan aron menga Rothuama ron min rol che chuan an thanglama meiche thlabaro in sa tla e ati tur thom chuan om ho ngai tu ana ala peng ta thut mai chuan phoklek thut hun rem chang lu tuk chu Rothuama chuan bo pela tum lo chu le ti pa in abula tuk ver nai bera chuan ain kho chuk ta jok mai chu vele in om ho zong chu an phumal suwa a then Rothuama zuan chuana chuan an zuang chuk ve ngala a then kong kapuya an pek boi ta nuai mai chu in atang chuan voile khata an tar chuak ngal huka
satlan don nge ral tlan chian zok don ti ngai tu na hun po ta ei hek lo pona chuan an tlan tak pa chiam maya a thenin kha ral lo tlan e lo man ro u kan lal thatu Rothuama lo man ro u an ti tuara chuti line tren khatin helama hian sa tla e helama hian lo tlan ro u tin an lo au ve chel chul boka an boi dan asai sa tanuai mai an valu pa po chu akut chilo hoi ta vel mai ni bere then a tur zok relo la chu ain tlan thel seng sung maya trian ten helama an ti awanga tlan lo na lama tlan kir le tanul an tam an phili buezia amu chuan an valu pathin rim lutuk chuan a hachanga thial rap rapa thinrim oteng chuai ian Rothuama kha ro u khoya ama tlan bo man tura ni lo ati tura an valu pako na lama chuan an liam ngal zunga satla tura tlan liam man po an thanem man le valu pa chu thinrim eng phiar hian lal in lam apan taw ta sok maya nang phiang sen hi mo lo ni che a awa maklulai ngai de uve kan khotlang wal hoi sen mi le sa za ngai lo kan chuan vor ber khamo mel ma lo ni hrep che a idam top lovang le ati chuak bora tilom dan chu upa le lal hril hlan a ngak lel kher mai sa le ral ma boi ngai lo le zam ngai lo Rothuama chu thim thama atom takar maya atlan liam na lama tlangwal dang an liam zo chuan phim khur takalo chuakin ain ngana in bok chu apan rule ta thema tuna chuan tuma he apian le aselena khuwa hian arin tur anei talo ma se ain ngana ina chuan thomala tam ema wangin thenom khoveng ho thilom zia zota an leng ani aringa chu mi te hon dar hun chu anga ngai don tlat mai a chan chu khati te thuta an boita ka wang khan asamim le asilai kha tu ma in lak na chang an riat ring lova an lo la hlau ani ero chuan atana boi thla khopang man ro eng ma nei lova ama tha tum tu chuti zo zai ma chon chu mi atan lo chuan ti chi ani lo ti ria tin ama chu ala thei ang pera tlan chetur an ngai ngei dona chu wangin khowar ma chu kho chunga hian a himaring zo kani ma se phim khorero angai le zual ta hle mai an hmuwai ni chuan an tan ani chu bel chung sa ang hlau ani mai don si a om dan le adin mun te hrep chu a han ngai tu thina van duaya po awan doi thlak chung hle in a hria ama point leinat velek leka ma se tun hi lungti puam hun ani lo ti hria a bul ber po a film khurtok lo wang ani ti hria tu ma dem turanom lo ama ngak lel taka lo ngak fan tu rami han ngai tu a an khua a ruai tur om lo mayang ti po a lau hlel talo ma se dam ko chu ero chu atum ru hle an valu pa chuan ha thlan hluam hian lalin chu a thlenga thilom zia le an lal thatu chu Rothuama nge ani zia an man chu thu aron soi tamau mai le chingma mi le lian ki ma chu ain mel zoka ma se midang ang bok chuan makti om takin an langa a hria piang mai chuan makanti mai baka an thinur em a valu pa chuan an lal ron pa chuan ama Rothuama chu atlan chu thu le an zon mek thu te atlan bo thei arin lo thu nen lam chuan a soi tlang ngal veka an lal lian ki ma chuan avamak om ngai vele Rothuama kher in mo kan lal chu lo thatang in hresual te chu ani em lo mo alo ti a valu pa chuan hresual la love asami ma kan lal lu vun a hi nge kan hmu ani a han ti chuan an lo thom le haka lian ki ma chuan chu tiang ani zongin atlan bo hlen tur ani lowang mei cher kha siamula tlangwal te khan pui vat ra u a han ti a chu vele tlangwal ho chu an phungal chu awa alian ki ma chuan in film khur hle lo chuan Rothuama ni na le ama tluk tur he kho hian tu ma kanom lo ti in riat vek kha ti in film khur tur chuan a han cha zuya aril ru tak chuan man se ati na le man lo se ati na in za thial ome Rothuama chuan film khur tak mai hian a om na mun chu a son hreta mei cher kinga ramlama tlan liam zung mu chuan ama man tum an ni ti hai hau lo athlenin te in noya chuan zote ang mai thom nei lo hian awak luta chuta chuan thom ngai thla in a thuta wanga
athenna an kom chak te chu thoman nei lo dana an mutoni nge yaringa ma se chu ti lai tak chuan thom dim taka kong ka hannam hong thom a riat ta ka chuan chemi alo hian a thungat ngata a thom riat chu reivak lo hnuwa pon aron chuak ta kot kaya chuan han hoi vat vata tu ma mu lo wang chuan ngai thang reng takin lal in lam apan ta a Rothuama chuan a thlen in pa ama samhim le silai nen maya lal in lam panakal chu thom dim takin a zui ta a Rothuama chuan khoi ange kalituma anei tu dik tak hian kalo kol le tong chu ne lo khan lo chuan han ti a thlen in pa chuan taya nangilo e khai lokal te heti lama hian athim lai dewa hian mi te rew rewin min muange azia lo ka tingot mai a thilom dan hi keima thiam lovani khatiang thil kha aw mang ti ngai na lo hria ni ila no pang mu mai thelo tura khan lo da thaile thaturania apoi ngot mai min ngai dam ka ngai ani atita sok soka Rothuama chuan keima phim khur lo wang zo ka ni e ati chuan a thlenin pa chuan kan fa te hat luat tuk wang chawani isami man hai ti kan lo hремai si lo anni lain puan to kan ti in hre hau lovin an pon to na lama an lo keng chuak mai hian yoma kan heti zota ni ber hi in thiam lo mel taka ti chung chuan silai le samim chu Rothuama apelet le ngala silai pek pa chuan taya thilom zia hi riat ve apoina te omem a omlem lo chuan hetiang thil iti hi tun thleng hian oi har ka ti hle mai tin tan pui theina chakanei chuan kain huam hle ni ti hredon nia a han ti le rama ma se Rothuama chuan chuti mai na ring thei hau lo in soifi an hun ka nei lo kalam tang ini takzet chuan chu chu hunin ala hrilang chu ti hian hole tala muhmakang che a han ti a thlen in pa chuan engma azot chuak don lo ti riat chian nu chuan ani le nang po phim khur takin kalang che ti in a kersan le ta a alan te chung zong chu Rothuama chuan a thira aliam nu chuan manmo takin a intiar hrilim ve ta ngala ti chuan tu man akalan rin lo na lam tur nia angai lama chuan hongphot tur chuan akal ta a ma se Rothuama chuan alo ring sual chia wa mai chu ni in thuingia la kal nu chuan dinghal ro i chet le chuan kan kap nga lang che silai ko moreng zat ngei ma chon ti hrelovania ti ri a hreta thut mai Rothuama chu ading chiang hle maya zan thil ani awangin han hoi kol viu ma se tu ma mulo ma se chu wang rengota kalui tum chu afin thlak lo ti hre chiangang maya chelo chuan ading tareng mai chuta Rothuama chuan khatia tum sen reng lo khan mi pain ni ngai chuan lo chuak ta cheu mole a han ti a asilai chu kap mai thei turin ain pe ata ma se ama ron aw tu bok chuan isilai kha le a khan pai thlangal ro ka soya ngai ti lo chuan i tluak kha ka ver nga lang aron ti le ta mau mai Rothuama chu a han in ngai tu awang wanga asilaya pai chuan pakhat tal thi chil po du se ti ngai na om don lo ti hriat awangin a pai du bik ta hau lo mai ani ni roi mai chu hunin a hreta a in duani le midoi ze berang chuan han che ula kanung lama tang chuan men han bei ta che u silai hi ka pai don lova in du chuan ka mu ve thei ma cheu hian min kap ro u ati ta cheu mai Rothuama chuan an soyanga a omlo chuan an kap du tak tak mayang ti a hre chiangang maya an lal an chuan le an ui em te nu pa that tu ani miawa dama an chu chu be se omlo takani ma se ani la in chu ti mai ol sama in man tiremo in tha tir chu atum bik hau lo asilai hum het sau chung chuan a malam le sir lam te chu a thei ang angina mel kuala ama ron aw tu bok chuan silain kan tin reng che a thenin kan ron po don che i chet vai chuan silai puak nga lang a han ti a chu thu Rothuama na hriat chuan anui suka a chan po a be sei lo nuwa chet thut na hun anei donin a hriat wangani engzat nge ni ti a hriat lo wang le ani chuan ral anga ala enve chi alo wangin beilet ai chuan in sa seng ri adu zok ri a ti chuan ama ron pan tu te pen thom chu a hreta an pen thoma chuan pakhat mai ni lo ti a hria a
chuti lai vek chuan ama betu bok chuan I chet vai chuan I thingal don ti hriang che ala ron ti chara Rothuama pan hnai mek tu te hne na chuan che theimi alo tur khan phuar hlawmang cheu a han ti zui boka Rothuama chu adin ngai na la ding ngara ama ron pan tu te chuan an ron hnai viau to a silai lo tin mek tu te tan po tumlo zok ka pal mai a ol via wang ti tur khopa hnai an ron thlen nu chuan voile khata Rothuama chu azuang son ta zok maya chu vele silai puk ngal thuaya Rothuama rin dan ang ngein mihring na tur thom chuan azui ve ngal zat boka mani thian te zok an ka pani ti achiang khera mai Rothuama thom chu ram hnuai tangkong ang mai hian ari thlatarum maya silai mu chuan a zui tuara ma se zan thil ngang ani wangin an tumero an fu bik lo ani hmel an thian hliam tur boi pui to kan oma Rothuama la dama chu an tum hnai sai bok si lo mi panga vel chuan Rothuama chu an zuya rampalai lenga chuan an thoma tharem kher mai Rothuama chuan an ron zui ti chu a hre thuaya aril ru in o min zui lo ul thazok tur tha cheu hi ka hre asin thil hin thre thiam si lo wa o atiwang wanga ama chu engte zong ma in man tir atum ther te lo kong lo zan thim ni box ya chuan rin thu tak me watla na nga ya ram chin the chiang le lo tan chuan thina tluk tho thang thowani e Rothuama po awan nei na chuan adai seng le tabik lo lungrap pialin thanglama chuan apetek ta a in von ta na perte chuan adol lo wangin azung nen lam apot phong veka ti chuan a hnoi oi bak bahai lama chuan alum thata bian mai alum lai po chuan ril rufim takina oma asilai chu athla pal mayang ti hlau ema thilo ram ala in be seifanani Rothuama ni khuwa ron hriat le chuan a han hoi wata thomai han tuma ma se khel chu kal tatlat mai asilai mu bok si lo pen luyan tumgial po in a har lam deuh chuani ma se chu ta omreng the ni lo ti ein the chianga akal thei turani ake chu abung mok te ni ngot lo chuan kal thei lo atum lo bur mai reite khuwa atuma tumta ka chuan zoin a pen thei ta soya awan ne siamin asilai thlau po apal fu le ta hlau maya Rothuama po alom kher mai ti chuan apu te kholam pan chuan abai ta saya ama tu te atong le ani vai chuan hi mahar to hle ang ti hria in man ti rai chuan atam theyang ber thi chil top turin aril ru asiam sawa akhot lang walte hlo chama an lo hong ti hria chuan lian ki ma chu athin ur hle maya a mel mu hreom khop chuan a ang tun reng mai ma ania kadu ati meo wangin midang zong chuan an tin san ta diaka ching ma minen chuan ain mel ta khai mai ching ma mi chuan zu han thlit saka lian ki ma chuan alo tlak ngal popa ching ma mi chuan I thian thaberania an man lo hi lom zo kang ti chu hriat cha ani thinrim viau angai lang kha mu hreom ka ti a han ti a lian ki ma chuan karil ru I ther te love mu hreomi ti le kalbola ti nia alo ti muka ni lian ki maral ru tur hi hria thiam har tak zeta Rothuama a thian thaber an man theilo hi alom rovia wange thima se apoi ti mi alo ti chu hria thar to takani hunin ala hrilang chu apu te khuwa lu don chuan niat la don suar to a aral khada tang hian kot chu lung do chu alang iara Rothuama chuan koi soi zeta ding hian han thlira a chau ma wangin a mu pe roi mai mihring ni om takte chu muina in hria ma se a khom hu fi alo ma wangin engma chiang ngam lo muang changin a baile ta saya anai le to tia chuan lungdo a me che pakhat om chuan ama chu aron thlir reng ti hre theya chu ta voile khata chu me chia chu Rothuama lampan chuan aron tlan ta chiam maya aron thlen don tre pa arami ani ti hre ta chawa arami chu aron nai zela Rothuama omna ron thlen ma chuan loma wanga lungche tak mai hian Mittui dir zunga Rothuama omna a thlen rual chuan Rothuama chu apom ngal thlopa engma soilovin alung chia chu ai ni thlap mai anget theyang ber hian Rothuama chu akwa ngoya Rothuama po in zoite hian alo ko let ve a
Rothuama chuan angai na hrelo tak mai hian eng ti ziange heti ei mai poi hai thlingta emni ti in han zota rami chuan otham triak mai hian ilo let le har si a ka ngai tha thei lovani min thi san tamai mo ka ti hmana lom ka hlau thon zia chu soi ngai na po ka hrelo ni tin ka thlir thin che asin ti in Rothuama chu aku anget sau sawa Rothuama chuan mai thina thi mai man po kal ni hlei dem ti te I hong te ang mi te rew rewin min mupalange ati chuan in lampanin an zui hong ta a aputen Rothuama mel an mu chuan an hlim ker mai zanria me atan api chuan an ar pui tui lai atal chop le a chumi tlai chuan hlim tak le puatlang takin chhawn ei ta a lian ki ma chu lalma ni se ama alanau pangin tlangwal ang mai alani a ramwa le luikal te po akha tokin alati zau tho ma se hun ola nei tam lo wange ro chuan adu ang poina chuak wak tam theilowa tu khat chu ching ma mi hne na chuan chomin han fun te kan te chuak mai te ang a han ti a ching ma mi chuan ngoi rengin chofun tur a siam sak ngal mola lian ki ma chu an hu chuan tlangau hne na chiaria omem va en la aum chuan run leng phei te se ti na tir ngala aril ru ha na le athoi pik na te midang hriat pui velawa a har sat na te zong chu hrilvek mai adu to ni ma se tlangau ron le chuan chiari chu a fe bo dai thu ron hrila ching ma mi chu ngui roi mai ani ro chuan keipo chu khar ve ila traang lian ki maron hole ma in katleng man don tho ti in kaltum na lampo nei chuang lo chuan ramlam apan ve ta a lian ki ma chuan asilai pu in akal zela aril ruwa saka tum na le chome ilo farhan zon tuma chuak ani bik lova antun lai bo ruak le an pui ne na ain kar vela wanga a in om pe lo chuak ani boka thompo dim hran lo a thian pa ber Rothuama chu mulhavila o atirel ro rawa ma se mu in be se na ero ani chaw hle loi si chutia muang chang le ril ru kom rawa akal lai chuan a omna atanga thanglam hla deuh fe a mei che thlabar au thom hi a hreta thut maya lian ki ma chu ading ngal chota a thom hriat na lam chu a han ngai changa chuta engko sei set lo chuan atlan thlata chiam mai au thom po chu ala om renga ma se a o tang mai chuan tunge ti a hre thei hau lo sange ni angral ti a hriat mai bik lo wangin thom chu ma sak lo tha zokin a ria a thlen don tre pa chuan asilai chu a han endik masale te a ti chuan phim khur takin a pan nai le ta mi se au thom chu a zoi tiela lian ki ma po athleng ani chop chil ve ngal mai mun fai lai de wa hian tu ti hriat lovina mei che pakhat alo bo ur chu azuk mutamaya lian ki ma chu satazak mai mei chia chu a thei angin lo tang ve bok ma se tharuma a hne lo ema wang le a chau to ema wangin atlom to nge la tlom lo ti po hriat mai the ni lo apon bi la chu om rang nol to mai si a lian ki ma chuan thinrim kur lok hian a pan nai ruaka zong hurpa ti le abo tu pa nak thola chui chu rual ta ngala a chui na boka chupa chu aliar tlangal tol mai a mei che bo sira chuan avial ngal ngola lian ki ma chuan khoinu na ngai lo ti hriat chuan chu mei che saruak asamin a maya khu deuh nuai chu chiari ani ti hrengala chiari chuan chaw ti hriat tak mai hian aza mo chu alo hup ve troka lian ki ma chuan abula puan chu char sakin aku ngal toya dim te a ko thavin a han thut thatir te a chuti chung zong chuan asual tupa chuan tunge ti hriat tumin lian ki ma chu aron mel troka lian ki ma chuan chu pa chu a han mel angke ko a enge thilom zia han soite henulai hi ingai zong ani em a han ti a okur bo hian chiari chuan ai kanin kara engma omlo ti in alo chan khala lian ki ma chuan lemu hlom rengpa chu koidakin rem changi muwa isual tamai ti na animo a han ti chum muka chupa chuan chan po changam lo lian ki ma thin ur chuan ke hi min chang lo wang mo ti le a moya benarul ngala chupa mui chu athi ngal zoi mai a laulu tuk chu zuna che zoi maya lian ki ma chuan lo hre lo peila I lo tling nge don ti na ni a he ipui khoya wang hian I korit le don ti hriang che I thi le idam hi ka thu ni ti hriala zani na chung chang hi upa tenen kan relang tuna chuan ka khoi zui to ri lawang che ti in chiari chu akai thawa ti chuan akal pui ta a
midang an hmuh hnu in chung ho rual chuan chiari chu a hawng ve ta a lian ki mai ero chu ram lama bok akir le a athil ton chu pui ti in ngai po ngai tu zui du lova aril ruwa Rothuama bok aron lut le a mu adu em a thil eng ma soidun pui du ani ma se chu tu ma hriat lawati anga ya atana boi thlak luk zatin Rothuama tan la ani ron mu chu ti ngai na omlo tluk ani bok si mi ngai a chun lalpa ani mai baka lalfanu mel tha nu pui aneya chu tuka du thlan tur chu om chuang lo ma se anun te rep chu a recheng tan chuan remhmundang hlau ani thung si anu pui la in tun thlengin nu panun laman pui du lo chu ni a chung te hlei chu mi ten thria se eng tin tak nga yang mo a thian pa ne na thim jing atanga an lo chu adun a mo tang phei kha chuan rin hlel nei na khat to a le lama a thian pa mai po ni lo a thian thaber ani a le lama la anu pui eng ma hi a thatak tak theilovani voi khat chau nu panun man pui tum le ila chuta ala du lo fo ni chuan arin hlel na po adika anga yanga chumin huwa chuan ching ma mi chu tha mai du to ni han then ringot don se Keimi ani miawa atan takpo la om si a ama mai ni lo achung tin na tan takpo a him tlat bok si lo baka athat lawani chuan boina tam taka chu phang ti chu chiang sa ni tlat hetianga nu panun man pui theilo nu pui nei hi atanom zia om lova adu lo chan po hi thil dik lo le fel hlel engemaw chu om nge ani zebruk engemaw chu om nge ani ti aring tlata chu chuan athina terim zual tlat bok khuat lai lam zela lian ke ma chuan hon lam mai aril ruk ta a zanina chuan anu pui ani ang nge in athu thuin om to turani ani lo chuan eng po thleng se imo ani ang ti in anu pui thla chu awau mol mola thinrim in so ngat chungin kholam chu apan ta a